pasal cha thanzinga bungsom ni pariatna zinga chuan inchian ni anwa mangi o kaltu thumi vor mayang u a hanti a phur tak chuan thuman han vor le te a dara chunga chuan atla a dara chu midang punturin kholama chuan akal tawang wanga buka changin hlalo boka tumpang chu arem dan danin an chana buka an thiar ngal zela khwa thimhnu chuan mei cherte an siama tumpang sa chu an chanzui le ngal chara dara le tlangwal somthum rual an ron thlen hnu chuan olsam takin tumpang sa chu an thiar zo thuaya khwa atanga local te po zanria la ei lo vekan ni a zanria lo bol tok an omboka pasal tha nun puya chuan tumpang pumpui chu anaute pahni nen an su a an buai ve hle maya an suk zo chuan buk lam panin an lo chho ve ta a pasal tha huria chuan zinga I tumpang ka chu chal hle mai ka ti ka la ka chuan a u lar hle mai a hantilang langa zinga chuan u hulian chuti em chu ni bik lowang I ka polin em kha ti in alo changa tumpang rep na turan siam zo chuan tumpang sa chum nen zanria chu an bar zui ngala zanria an bar zo chuan tumpang sa chu an repa an ur zui vuta valupa thanglung hne ma chuan bolte khwa a hei chen kalo om ve to a helai hmuna tumpang ron lu hi kala hrengai lo reng mai avai bel pakhuk lai pa chuan a hanti a pasal tha hulian chuan keipo kala hrengai lo zukchal po hi aron lut ve zen lo asin zinga chui tong fu tak zetani midang ton ni se asa po kan chang khernang alo ti zui ve boka zinga chuan amak ngot mai keipo hei chen sapelin kalo chuak ve ta a helai rama zukchal ba kalu kala hrengai lo reng ka van nei liawani zukchal pela kalin tumpang ka chu ka in be sei lo viawa kalom tak zetani ka kalna lama fu ni midang po kalsen kap ve thawang chapo lo tak chuan a hanti a ramliana chuan zinga ila si zolin a pe che ni kha o lom viau ta che aron ti fiama zinga chuan kala si zol hi felania sai palian pui ngau sei tak min pele mayang ti in alo fiam le ta an nui dara valupa thanglung hne ma chuan zinga chu la si zol tak emo alo ti mana zinga ila si zol chu a mel tha em kei kala mu ve hau lova an mel tha thu hi an soi fo maya ti in she chak ti sha tak hian han zota zinga chuan uthang a mel tha tan chu ka soi thiam lo I mu ve hunai she mayang kei ain I soi chong thiam zo kang a hanti a thanglung hne ma chuan zinga thu soi chu lo oi ngal mi a kei chu nang angin pasal tha ka ni ve lova ka mu ve thei lawang ka mu ve chak ti ania a hanti le a midang chu an lo nui dara zinga chuan a oi tak ti a shat chuan uthang takin keipon kala mu bik lova la si zol po kani tak hleinem kan fiam thu mai ani kha ti in a han in soi fia a valupa thanglung hne ma chuan a oi lo tula an valupa in a oi tak chu midang nui lo zalak lo to nen an nui ta kia hloma valupa thanglung hne mala chu an nui zat ber shelavina lo nui ve hui mai boka zana rei hnu chuan an tumpang sare po hil duak to a atuk zingkara ur thatlia ti in zanmu an chin san ta a khwa lo wara walwal te chu sa urna tur thing fomin an phezui chara tuk chuan bol an lo omboka atu mai po chu ti tur shil ngai reng an omlo an mazona ti tur oma piang chu an ti mop mai ani du to ka sarep an urfip nu chuan sarep phurna tur bom rang an ta chuan an da ngawa mi somthum chuang in voini anei to hnu pon sa chu ala tam hle maya
an zang don lo hle ti chuan hre chiang hlom viawa muang changa kala khwa lu tlai lo an du wang chuan ho zai chu an rel zui ta a anin ti fel nu chuan kholam panin an in zui ho ta dama ritphur an ni bok nen an kal chak thei lova zinga ero chu asaka lu aphura ala cher chuan chungpon rit ti mel po apu ve de lova akal thau maya chak an titlangin an chuang rutak zet hloma muang changa kal zelin unaw mel hai hun vela chuan kot chwa chu an thleng ta a an thu ha chol diaya an thosa le thlan tlate adai hnu chuan pasal tha huliana chuan zinga lado han chamla khwa ilu tang umyang a han ti a zinga chuan asilai chu van lam hoina tin wanga tumpang lado chu acham zui ta a sialki e tlang pheilemo fungkilian lu a hoi renge lengin e lo muak ulo kan tuala rolung kan muala e zing phule phai khip tlan tum tlang tin kalmoi fungki chiale rualin e selna ulo kan tuala zingna thinglen chole tui archang mualian luaya khan e valpan tumpang kachai oke ti in a han cham wanga asilai chu a met puak ta thua ya a thian te chuan silai an lo lon ve ut boka kho chung lamin an lo sha chuan rol thar wal te chu ko chwa lam panin an tlana an thlen hnu chuan tumpang lu chal zet chu an zona an hlim em maya kho chung lu turin an kal ta ngala khwan lu chuan zinga te in an pan ngala in an thlen chuan salu chu leikapuya an ngat ro maya an ron en sapa tumpang ki thazet mai le chalbok si an hmu chuan ro puyan ti in akap tu pasal tha than zinga chu an ngai sang hle maya pasal tha nge na po zinga te na chuan a thleng ma sapol ani a pa chanchang takin engkim arwa man veka salulom hial chu adu a ma se zinga chuan kapangen salu chui lom lo mayang parvuli pasal ne nai to nen chu lawa katani in seng so na sa to mai ati tatlata pasal tha chal nge na chuan khai ipa po ladam ni se hetiang tumpang challu hi alom nge yang ka fapatan ka in seng so lovin tu tan nge ka in khoral chuangang ni a han ti a zinga chuan kapangen i thu hnial chu ka du lo berani a irem ti chuan salu ai lom na chu min ti sakshi lo mai la ka vui reng lavania parvuli pasal ne naktip mai ani to nen min lom sakidu chal chuan ka hnial bur lo chi a kata na hlutak zet ti ka sia kata ni in pek na hero pui ka ti a kalom em ani a han ti a pasal change na chuan naktip mai alo ni to elo chemte pasal ne ni ti chuan salulom na hun po ni to love I salu chu kan lom lo mai aniang chu rem ti lo na ka nei lavania a han ti a zinga chuan kalom lu tuke ni danga lom tura om chuan min la lom sak jok don nia ti in salulom lo chu an ti tluta a midang an horem nuwa chuan pasal change na chuan zinga salu chu a thel fai saka zinga po zanja de bai zo hnu chuan apange na chu apui soka an zo fel hnuwa chuan zolbuk lam panin aliam zui ve ta a parvuli pasal nei ni alo her chwa chuan parvuli le zinga chu an thuam nei that berin an in cheya lal in twala chuan mi pui an tlim mur to a mo local tur chu an lo thir thapa parvuli chu mel thapoka apian in khai thlezai mai nen a han in chei chu anal kher maya a thianu zam liani la nal bok chhuana thiana ramliana atanga lal in chu an panta a zinga chuan an hnunga azuya lal in an thlen chuan an nal tlang boka mi pui chuan la hmu ngai lo muta ang mai hian an lo thlir dawa zinga la mel tha in pasal tha la ni bok nen rual khu mi aboral ta ka chuan nula ho chuan chan an la thar le a
zinga mel bik ni chak chuan in nei te lampo en lovin zinga ringot chu an lo thlir thunga parvuli le chuan po an thian te nen chuan lal le ka pui do sana chuan an ding tawanga sadot chuan han thoya ara tala in nei na chun chun zom ta a parvuli alo mel thanen sang chuan ala mi van tlang chunglam alo ni boka a mutu te chuan in mi an ti in an lom pui tak zeta in nei na an ti zo nu chuan mo chu in lama ho le ta a zinga po rual khu mi thian nu bolte nu la mel tha her moi chuan a kom chota an han kal dun chu in me ti lo reng reng hi an om lo her moi hian zing hi du ema a thian nu nen an lo in mel du ta ka chuan zinga chu a be se ngam to lova rual khu mi a boral ta ka chuan chan ngei chu atum ru hle maya zinga la chuan ngai zong enina en der si lo lal fapan nupui nei na ruai chu tlai lama chuan ran lukimin an che a an hlim tlangin an puar tlang kher maya zana lo ni chuan parvuli chu lal in lama chuan loi tur chuan an kalpui ta a naupang ho la in si ek le chir cho polin an lo voma loi chal chuan a veng kwal zak zaka naupang chu an tlan chhia a an lo le a parvuli chu si ek rim anam vut vuta mo nei tu in an thlenga mo kong khara alu chia ti chuan mi panau pang pani hian tui kengin an lo leya parvuli chu nui che twara an hlim tlang kher maya loi chia zana ni awangin parvuli te chu in lama an ho le ta a atuk zan loi that zana chuan parvuli chu chuana te ina omhlen turin a loi don ta a an in a chu asan tur le a u zinga akal san chu a she tak zeta zinga chu kwa ina chap pur maya zinga chuan a hnem mola chuana te in lampan chuan an kalta a an vathlen chuan loi chal chuan lu a han dila lalpa chuan lo loi ro u kan lo nga na cheu a rei to ania a han ti a loi chal chuan artui pum so min pek ma chu kan lo loi thei lawang a han ti a chuana te chuan artui lai an lo nei lo bok nen ramlian nen chuan artui zongin an kal kwal ta zak maya artui an hmu nu chuan loi chal chu an pe a lal ina chuan parvuli chu aloi luta a zana lo reya muthuna ni to chuana chu a thian te chuan suta an phuar beta an chho san ta daya chuana chu parvuli chuan a phel turani a zana lo rei hnu chuan zolbu warwal te chu thawin vok thleng an da tlar lok chu an khong ri a parvuli na pasal chuana an phuar na chu a phelem ti thom ngai thla in banga in hnuaya thom an ngai thla a parvulin chuan an phuar na chu phela warwal te chuan a phele an lo ti a chuti zan khwa deuh tho chuan loi that zan chu an hmanga lalpa lal thang vunga po mo mel thatak le fel tak aneya wang chuan a lom hle maya parvuli chu adwat em mai boka parvuli po atlang nelin nuama ti chhota viawa zinga le ramliana pu lua thanga kangmun khwa om chu tlo turin tuk thwan eizo a kangmun lampanin an chuak ngala zinga chu enge moti tak hian a hlim hle maya nidang zong ai na phure moti tur hian akal thau maya ramliana chuan zinga thlenman lo hlawa mi au izo nang vutai kalchiam mai ni a hanti fiama zinga chuan thlentlai ai chuan thlenma hi a thazo kalom kalokal chak deu mi hankal ma save thung la alo ti sam ta ramliana chuan thlenma pon ti tur om chuang lova khoi kalokal ma sange ti le pakhal chu ruala zinga chuan kakal ma sathiam ve tho ti pa ina tlan khal le a tlangwala pumpa chu nui hok pa in kalma sak in chuinan in tlan pel chok ta ziaya ramliana a om nem zok na chu a ha da dewa kongsira chuan a thuta hnoka kalma sale phot maite minti chaw zove
nui sung chung hian thohal halina han ti a zinga chu abula thut pa in kalchak min ti hle khan ka she chia idu chuan ni lo kalchak thei khop mai hei kongchan ve kan thleng dor mai alom ti in anui kur kura an han nui dun de ri phota reitok fang an thut nu chuan an kal le ta a lofin khatvel an kal nu chuan kong thlang mau mun a hian thom ri sat sat hi an shia a film khur tak chuan an han ende de ka sangal hian le lo nor tura zinga chuan ramliana chu kap turin akutin an zai zira ramliana chuan asilai chuan an tin wanga ngokhok rong chuan asilai chu a han mit puaka a ring thakher maile ngala alo din rem vak lo ba ka asilai hlo alo thun tambok nen ke pani vor thotin atluthal ta huanga asangal ka ala angek thota nyak phoimap lovin akeleng uta achal chang zuita der boka zinga nui zalutuk insum du si chu duldom mevin alo nui khur ngata achan pa chu avakai tho pa chuan isaka nenin tlural thota lom le nui insum zo to lo hian anui chhuak hoka ramliana chuan nui thi sung pa hian ka silai hlo thun kalau thun tam dewa lom mole silai ko min tau na chu ti in akam sir thi chu han nuaya a mui chu avung ko ngal bar boka zinga chuan kha I mui chu fai fuk ang rengani to alom mole a han ti sha ma ramliana chuan min nui vela kala nui veng che mole khwal khwa zin don laia kan che swal kher chuni ran ngau zon na min lo soi moi pui lo vai nui suk pa hian han ti a zinga chuan soi moi pui nga em ni kha lang renga lom I fai fu ka ni maya a han ti fiam le sha ma ramliana chuan min soi moi pui lo chuan I chong vai dan ka soi ve ang nui ru pa hian han ti a zinga chuan ani le sangala se hlum kan ti mai don nia a han ti le sha ma an nui dun kura sangal tluk na lam chu an pan thlanga la sangal chaldara tak chuan silai mu chu alo lut ko phor maya zinga chuan e hiaw kan pasal tha chu silai ka poi lo thiam hi mole heti chuan I hnung zui po ka zuam ta zak mai I silai mang thiam lutuk lompui ti sha tak hian han ti a ramliana chuan ka van ne ni hi izara asangal ka kap vele ta a han ti a zinga chuan hei sum li lai ani a han ti a bung topila a ko chung kan payanga I in a sem mayang miang a han ti a ramliana chuan arem viau takang a alauti ve boka sangal chu alaya an bung moka a ko chung chu leya an phuma anina sem nola kang mun lampan chuan an kal le ta a sa an akto nen an ritta deva kalpa chuan an in fiam pe talova muang changin an kala chonu ni hervela chuan kang mun khwa chu an luta pulwa thanga te in chu an pan ngala khwa lo omte chuan zinga te thian dun an mu chuan an lo she fur to a an lo beliam liam hloma ramliana pulwa thanga te in an thlan chuan pulwa thanga chu leika puya hnanga lo hlai dala ramliana chuan kapu idam mo a han ti a pulwa thanga chuan chik devin an enwang phota e khai katupa la ni rengin kadam lai takani kha khongei ni don le alo ti a ramliana chu leika puya chho pa in kapu kanui ni pu vatlo ro khai a chanchin a chia tha sha ta khat ta e ati a kan lo kalani hi khonge midang hin om ti ina zot ngala apu chuan ani takmo inu tha em ka ngai thei khopasin ipu than liana te chu bu an nga viau maya alawin hliam bok nen bu an la phur zo lova an chung kwa in bu chekin an kalani khamo kha engsa nge na te lo ni alo ti thwa ya zinga chuan kapu kalkonga ramliana hian sangala ka pani hi alo ti wata anin nga fel nu chuan sangal sa chu an chanzui mola sa an chanzo chuan rapa an repa rapaleng lo chu pona an rep boka
an ti fel nu chuan apute ate bu phur po an lo thleng ve chi a apute than liana fapa te pahni ral kai rual lani lo than tluang le than se chuan ram liana an mu chuan an lom kher maya bu zema an bu phur te an chung sok soka an u ram liana chu an bor ngal chung chunga sangal sa an lo rep cheu bok nen sa kan me do ne ti in an hlim kher maya apu than liana nu pui pidang veli chuan ehe ram lian eng sangin lo re pa rilawati cham ve alo ti chul boka ram liana chuan sangal sa ni hi hei a thau chan to le nga la konga kan ron kap phei hlawani hi ti in alo changa api chuan sa kan ei lo na po re tu e sa min ron hlui zuk nia le ti pa in a in ti fel pa mol mola pidang veli a in ti fel zo chuan zanria tur a rel ngal sok soka sangal sa a chum boka chuti lai chuan zinga te thian dun chu zanria eitur an la bol bok nen lal in lam panin an kal chuak le ri a kalkongan kal lai chuan dar pui vok chope lai chuan zinga te thian dun kong kal lai chu a muthuta zinga a mel du zong tak ani bok nen anin mu voi khatna atanga a ve ruk em mu alo thlak hlel ngoi kha ani si a in sum man mia lo hian zinga te lama chuan atlan thla a zinga te bula thlen chuan a ding chata ehe uzing in lo kala ni mo in cham rei do nim min ron tloin tum na nge a han ti chula zinga nen chuan eng thil ma anin kara a soidun na an la nei si lo chuti taka alo chiao au chu a zak le deuh si a mai chu sen apa zinga na mit taka a han en le lek phei chu a chim ur hian in shia a zinga chuan eheu darpui la ni rengin ilodam mo darpui ran ngau zon pa in ram lia na pulwa thanga kan ron tlo e kan tia kan lo kala ni hi kan ron tlo chei du chuan kan lo leng emang a han ti a darpui chuan zak sen tran hian zana lo le nge ru o a han ti a zinga chan ma in ram lia na chuan alo chan khal wata alo leng lo theinang nangma bak soi tur a she to hleinem kalo len pui don nia alo ti wata dar pui chuan oi ka oi lo e mai keite chu shal po min she to nang tuna po min kalpelin tuma za po don lovin kalo pan jok cheunia mulo phei cheuila min kalpe langa in local ti po ka she top nang ti in a han in phamar pa a zinga chuan dar pui zana kan lo leng don nia lal ina kan han kal photange a han ti a an mit chu a in tong si a dar pui chu alai zo vek maya ole lo le nge turin ka du cheu nia osai deuh dar chuan a han ti a in lam panin akal san zui ngala zinga te po lalin panin an kal zui le ta ngala zinga chuan rual khumi a she chhuaka amu mangte angai to azui never dar pui nge chu amu manga a hmu le a in cheina che alo in bel bokani ti angai to chwa chuan makati hle maya zinga po in mel tha atilawani lova adu ruve hle ani ngoi renga an kal mop nu chuan lal in chu an thleng ta dera lalin an thlen chuan lu an han dila lo lu dro u ti in an lo chona lal ina chuan an lu ta ngala lalpa le a upa ho chuan zu an lo dom tlanga lalpa chuan voran zinga te mela mu chuan e khai bolte pasal tha te la ni rengin lo thute u alo ti sok soka thut mun te an rem fel nu chuan lalpa chuan eng ti tura ron kal nge in ni le a han ti a zinga chuan lalpa chu an kal chan te shila akhwa thlen chu adil ngala lalpa chuan animo chu ran ngote iron zong pa donem ni a han ti a anui zui haka ka khwa hian in du chen in om theyang in tan ka khwa a hmuna ome min dil kher po ngai to hleinem ti in nui vur chuan alo changa zinga chuan lalpa kan lom lu tuke I khwa hi chuan kan thla pu amwang thina nia a han ti a lalpa chuan tlang au pa hne na chuan
bol te pasal tha te hi kazutui takha hantem ve te se an chol hal da ange zinga inlal fanu chu khosikin mo aboral bol te a arwang an phum ta si lova ka khupru alo na bok nen kalau lang thei talavani inlal hne na thupa ka han choi ngal ni sela min han shil sak don nia atile a zinga chuan lalpa khosikin aboral ani khamo apoi tak zetani kan lalpa bula chuan kalau soyange ti ina changa azuno chu tlem telem zawa lalpa zu chu a thlum tui dap dap mange a han ti a ano chu ramliana ali ngala lalpa chuan zinga thudanga lai chuan phulpui pasal tha tuak liana chuan ine po a eklove anti khamo khwal thang hat pasal tha itlom chu I hmingalar viawasin a han ti a zinga chuan lalpa thil hi an soi war mai thina ni ka van neya ne tu zo ka chang ta sha mani kha mi soyang chu ani lavania ti in chapona nei haulo chuan han changa zinga chapolo zia le ingai tlom zia an chat chuan lan le upa te chuan ipa kal khama I chun hle mai afapa ni om reng ini an ti ruvong vonga lalpa chuan ipa angin mi te thlamuan tu ni in ipa hnung zui ze langche a han ti a zinga chuan lalpa kapa chu tluk phalo ma ila ka thei to kin kapa hnung chu ka zui nge yang kan thlen na ten zan ria ki lan du to ange kan ho to mayange ti pa in adinga anin mang tha hnu chuan lal in chu an chu asanta a lal in an chu asan hnu chuan roliana chuan chanpa inung zui chu aman hla hle mai lal zu thlum tui tak kan tem ve phania nuikur kurin a han ti a zinga chuan izara asangal sa tui takan ele bokanga a han ti zui zata an thlen in an thlen chuan ramliana chuan kapu injila lo tram to em lalpa kam hakal dewa pasal thathnung zui hi chu kalna pia nga becha khi an lo om zela a han ti pa a apu lwa thanga chuan lal chu in han mu tha thei mo kan lal hi fel khopania kan ril chu chama se kan me tur sangal sa po min chia ani kha a han ti a pidang veli chuan zanri asiam ngal zung zunga asiam zo chuan sangal sa nen zanri chu an kil ta ngala puar taka zanri an ei zo chuan zinga le ramliana chu zolbu kai turin an kal chuak ta ngala zolbu kan thlen chuan pasal thani kunga chuan alo muvata zinga tela ni rengin eng thila ngein local lo lu dro u alo ti sok soka zolbuk bo bela chuan an bok liama an kal chante chu an soya valwal zolbuk kaite an lo thleng khom chak chaka zinga te nen chuan an lo in ne tlang to a an infiam bor bora pasal tha ni kunga chuan zinga nula in chuan kaite in tumem tiru kan chuak do nem ni a han ti a zinga chuan nula in chuan ka na turpo kan shelo kan lo zui veng che ti in zolbuk chu an chu asanta a kalpa an ti mol mol lai chuan ramliana chuan in uni kung zan in chudar pui te in lamai lengang umyang a han ti a ni kunga chuan ni e chuta chuan a lom len pui che ukatum mel tha chu in lo she hle mai ti in a han nui hwa a bung som ni pariat na atop ta e min ngai thak sak tu ten khonga in like share le comment mi lo pek sak ula min la subscribe lo ten mi lo subscribe